anime in channa chuan mi pa pathum te chuan mei che mel thatak mai chulo ti boy mekin rol thar mel chele thousand mai uya chuan pan nain kaltir turina ti a ma se a thau thule a mel che thu chalo shil ze kenan soi sa pepa police ho churan thlengin miswal ho churang theiang berin an tan che ngala uya chon apuya wangin mai chia chon lop thu a shil ngala ma se uya chon a that thu shilin akal santa dai mai ani a ho konga chuan anau panlai apu in mi thatak ni turle chanpui ngai te chanpui thin tura a shil lai te chu angai tu chuaka a chen na in a thlen hnu chuan a mel chia thule a thau thu bangalo in ziak nok vek mai chu a hmu a alan dan chon anau panlai atang to in mi zong zong chuan buli thinin a chung te ngei po chuan ti du da thin hle a chan chu o nau dang te an mel that big em wang ani middle school akal hnu chuan ti du da na chu an sale zuala school ate chuan khonga in tel mi lovin an soi sa thina apu che chu mangai tu nei midang chunga a thani phot chuan mal soma tam tak adon tur thu a shil non fau thina vandui thlak takin apu chuan boral sanin a in li arau sum zong zong chu a hnut chia a chung te chuan lak sak tumin na sataka an bai hnu po chuan a topa uya nena chuan pek fek ani a ma se a chung te chuan tui thlarin ama chia cheng tur le in enkol tur chuan ang kal santa dai mai ani atuk chu middle school graduation day ani a le khabuwa chon thau chhemola ti an zia sak chu muin chak the ang perin tlan ho ngala tuma rin lo takin buli thin tu te khan lo tlo le topin eng tiang pon graduate to mala kapanching bek ilani char char don ti sheta che atia uya chon part time na chanchin bu sem tur kanaya rang the ang berin ka ho ngala ngai ati chung po chuan miswal pa chon di matel mi lovina soi sa shepa a u nau pali a farnu chuan an soi salai choral khata tangin alo thlir reng ani a na tho na mun a thlen hnu chuan a tlai reng mai chu a boss chu ta kham ema wangin naktu ka tang chon local angai to lawang atia uya chon janri atan chon nudul singot chu ayin ami tui chu atla zoi zoya dar thlanga chon in en rengin a nek ke ngal chuaya a graduate to nuwa po anun chu ala she om reng wangin kalzel dan tur po a she to lawani bang chu nek popin rumak tak mai ronin hong chunga chun alut ngala thilmak tak tak lo om cheu mai chu muin uya chon apu in azin kolna atanga alak khom ani chu aringa kongkhar mak tak mai chu muin a hong ngala notification gon lang thut mai chu muin a hlaulu tuk chu athal ngal topa thu in ziak lu chiarin khovel dang lu theina kongkhar ani ti chu a sheta a notification choron lang bel zelin ability chi sang sang anei thar te chu ain ziaka chu mai baka eng thil po poisa a chantir thai ani thule anei tu phalna tel lavin kongkha chu midangin an man thailo thu ain ziak tel boka uya chon angai na shelo hlein a game khel thinin ain an churingin a status han check chi mai chu level 1 vekani ti a hmu chona beya dong hal hle room chung chu en kwal velin pon lama han mu chi mai chu khovel dang ani tak tak ti cho fin fein an khovel nen chon inang lo ti hle a dokana chon lekha chu muin chiara tuma ma se a chiar thiam tlat lo wangin language skills anei thar chu mangin a chiar theita a alan dan chon in nei tu chu saisro pui tak mai ani a ma se boral thut theidin huna adina wangin amutu apiang nena in nei tu ni na le a chunga thil om zong zong chu apek vector thu ain ziaka in chu magic ma ven him tlat ni in anei tu lo chu lut thei dang an om lo thu in ziak chu a hmua a chunga chon manrua tam tak mai chu hmu in a en kwal vela a ken lai chu hmun nam siam le hlau om tak mai ani ti a sia chuna phudeu zoka ngun nam veizir tur chon pona chun a chuak ngala a in thazau lo lo tuk chu thal ngal topin source skills chete mai chu a thiam bela tangkai don riawa a sia ta wangin uya chon manro ti sang sang pandan chu azir ngala go tier weapon vekani ti chu mu chuakin skills tam tak mai chu anai bel boka ma se a status chu level 1 vekalani ti a hmu chuan level up thei dan tur chu angai tu na sa hle manrua zong zong chu a store sa chon da lu tuma a boy lai tak chuan rin lo takin monster lian set mai chon ron bei thutin uya chon a hlau hle a in thar chu magic mga ven him tlatani ti she chuakin a hoi chuak ngala monster lian zet mai chu bloody orc ni in
level 300 lai mai ania magic wall chu nek chiat tupin na satakina baya thingkung chu pot phoin vom chiata tum ma se omzia om thei chuang lava uya chon beile dan tur chungai tuin a faiken lai chu a kho phai ngala monster taksa chu kotlang popin ol sam takin a ne ngala a fai kho phai chu abula chon let lein monster chu a thamral ngala monster item drop chu charin level 100 akai ngal ti a mu chuan uya chon makati hle a point mu zong zong a semrol nu in khotum chuan kong khar chu apan hnaya poisa chantir theina notification chu mu in monster athana atanga adon item ho chu poisa chun a chantira athil mu chuna thong hle in thlarung takin poisa chu la in chu mun chu achua san ta ngala chumizan vek chuan mak tak main atak sa chu aronin thlak ta vek mai atuka chon ron har chuakin atak sa lo dang lam vek mai le akekor athol ta vek mai chu makati hle a darthlanga chon in enatuma ma se darthlang lo ke vek mai chu mu in ka mel ka mu pai to lo ti pa chuan thom hak tur chu azong ngala khovel danga a in thara chon kalin magical cloth a hatua zira in adjust thei chu mu in a hangala chumhin no uya chuan huan chu fangkwal velin thlai chi sang sang lo om treu mai chu mu in tui apek lai tak chuan hell slime level 200 ron bei tum tu chu mu in uya chuan fei chu ala chuak ngala ol sam takin hell slime chu a ne ngala hell slime chuan coffee jelly le rare item black moon necklace mana recover thei chu thlawin uya chon a or ngala a level chu in up le in present detection skills chu anei belle a level chu in up chak hle in level za somnga ani der to ani coffee jelly chu ei chinin uya chon tuyati hle a poisa hlo chu amang chuan a uniform thar to chu chui tirin high school lu tran ma ngein pai man turin angena nitin mai chong khovel danga a ina chong kal thinin uya chon nomati to hle a nun she om tak anei thinte chu thei ngilin training anei thina chu mai baka khovel dang chung chang chu azir chiang thin bok ani goblin nen chon in bayin a fighting skills po chu dang to hle a skills thiam tharpang chon alu chu a chhun tar ngal veka atuk chu high school an lu tan ni ani to wangin uya chon school kal chu a she ril ru hle a ma se school a thlen chuan lo mutu ta chuan model emoti in makti mel tak chon an lo en deu thupa a u nau te po chuan tunge ani chu shelavin ra khata tang chon an lo thlir ve renga klasa a thut lai chuan bully thin tu te khan pan hnain zir lai ron lut thar emoti in tunge ani chu an zot ngala uya ani thu a shil chuan mi zong zong chu thong hle in a thu soi chon oilo hle bathroom a chon lut ngalin a in thlak danglam nuwa a voi khatnan a mel an muchia mai chu ama po chu a phodeu zoka class an ban nu chuan a u nau pale a far nu tene chon in mu in a mel che tak mai chu engting nge a thlak danglam thei ti chu an zot ngala railo te nuwa an zona chon kar churon dingin a mai chan pui khan a ping chuan aron kawa uya chuan tunge ni chu lo shelo mai chia chuan miswal haulaka a chan chhuwa dan te chu rilin uya chuan a hming chu engtin nge a hriat thei ti chu a zota mai chia chuan lom thu hril adu awanga rei tak azon to thu a hril in hmer hriat tirna nain a hming chu kauri ani thu a hril ngal kauri chuan Jos Academy a lut ve duem ti chu zotin uya chuan academy hming thang tak mai mi hausa te tan chawalu theina ani ti chu a hre ngala alan dan chuan kauri chu student council mi le sani in apa chu an academy chairman ani thu a hril uya chuan lu chak vioma se a soma chu lo narin an academy lu thei tur khopin a fin tok lo thu chuan a chang a u nau pa churon tong chuakin a farnu nen chuan academy lu ve chuan dila uya ai chuan journal le sport a an chung nung jok thu a hril ma se kauri chuan an dil chu alo nar a chan chu musit taka uya chu ti du da khongai na tel mi lova achunga an che thin dan zong zong chu a hriat vek wang ani uya hnena chuan an academy chuan lekha thiam theina zong ain nung chang tha adu zoka wangin atan academy lut tu chuan boina a omlo thu a hril a hnung zui tu chuan academy hroi tur chuan thuron a pe a kauri chuan akuta chuan potin academy lampan chuan an kal ta ngala
a u nau te chuan thil thlengan mu chuan oi har san ti hle academy chu thlengin school nau pangpuan thanem hle a chairman Sukasa nenin muin afanu achan hima wang khan lom thu alo hril ngala uya chuan engma ani hlei nem atia kauri chuan ama lo chu chan ngam tu an omlo thu alo soi ve wat Sukasa chuan an school lu tur chuan somin afanu achan chu awanga lom thu soinan fi zong zong po atum vek tur thu a hril ma se uya chuan mifing tak tak te tan chau lu thai ani wangin tling tok lawin ain shia chairman cho mifing tak tak te po mi pa ngai ve mai an nia rim takan ha tho dan le hun man dan an shet wang chau ani thu a hril ma se uya chuan an talent don liao liao ani chu ring het bur mai ani Sukasa chuan mi zong zong chuan talent an nei thewalom chawna tharle hun hlim om tak hmana tangin I talent chu ila hai chuak ve nge yang atia uya hnena chuan nikhata tan chau skula chuan kalchin turin a hril ta a zirtir tu suwada chuan lutin Sukasa chuan scientist ming thang tak ani thu a hrila ma se a zirtirna chu a tha in hriathiam ol sam takani atia uya chu atlas ma saber tura tan in po sain tla chunga alu ma chuan ai ngai to na sa hle ma se a school lu na masa ain anom zo ga rengani an class teacher chuan kaulutin in hmel hritirna anei ta school nau pang zong zong chon makti hmel takin a lo thlir thup an makti hmel a hmu chon uya chu zam hle ma se makti hmel takan om chan chu ingdang wang ni lovin a hmel that em wang ani tlar hnung ber tuk ver bula chon thuin an class teacher chuan abula mai che thu nen chon lekha bu chu in entrom turina tia ma se nel omlo hmel taka oma wang chuan a classmate chon an hongal emoti in uya chu amanga ang hle kauri churan langin uya chuan class chu nuama tiang emti chu lo ngai tu mek class an chan hnu chuan alu na masa nen an thil zir chu adang lam vak lo ti chu a hmu a ma se thane man ngain anim po tlan zia a hmu chuan uya chu makati hle lunch break an nei lai chuan a classmate chuan ama chu hriat chian tumin milar ani le ni lote bial nu anem ti le chu an zota zirlai pakhat rio chuan nuam lo ati churingin kalsan turin lo ti vat uya chu lunch ei turin cafeteria chun a hruai ngala uya chuan ei tur tui hmel tak tak chu hmuin a free vek ti a hriat phei chuan amumang emo ati hiala zirlai no pang pakhat a hming sin go bula chon thuin enime lampang chu an soi ngala enime an enve thin ti a hriat chuan uya chuan enime in enve thina lo ti ve ngal vat athil ei lai chu mi zong zong chon an lo thlir thup ti chu hmuin uniform dang a hak wang ani chu a ring ngala sin go chuan tlapa join to MT chu zotin uya chuan eng tlapa ma alatel lo thu chon a lo chang let ngal rio po chuan eng tlapa ma alatel lo thu a soi a chan chu sport zong zong a chon a that veka wangin thlan ber tura la relawani sin go chuan gaming club a join thu chu hrilin uya chuan an skula chuan console payan phal chu makati hle sin go chuan class lak line ang khel lawani phot chuan an phal vek thu a hril video games chung chang chu soin uya chuan an bula om chu nuama ti in atlang nel to hle school an ban hnu chuan Sukasa mutur chuan kalin hun hlim om tak a man thule an zirna po a tha in an zirlai no pangte pon nuam an ti zia a hmu chuan mak ati zok hial thu a hril Sukasa chuan akal chhun zom zel du MT chu a zot le a ma se uya chuan atlin tok lo zia chu lo hrilin Sukasa chuan atling tok MT chu ama du thlanna ain nga thu a hril hnu chuan uya chu in ngai tua chiangin ose academia chuan lu adu thu a hril ta ni office a chu asan hnu chuan kauri nen chuan in hmuin kauri chuan kan skula chuan iron lut ve don ta em atia uya chuan kala chiang chialo ma se ron lu ngei chu ka du atia a chan na awang chuan kauri chuan hlim hle kauri chuan horol puya chuan somin mun sang sang le dor then khata te chuan akal kwal puya uya chuan chulai mun chu a thian te nena an len chhuana thin ani MT chu a zota kauri chuan a chhuat tam vak ngai lo thule apa le a chung te awang chu midangin common she pha ma se ani chu adang lam thu a hril a thu soya wanga uya zamna tuk chuan dora thil le chu a rot taringot mai ani
aman zat a hmu chuan khovel danga tanga poisa ala chuak khawa nei a in ti hle a an thil lei chu in hun hlim om takan hmang duna uya chuan flavor dang chu ai le chak hle ma se in ngai to chuak thutin a ei tam lu tukani chuan a ma anga a thau le chu a hlawa kauri hna chuan heti khopa ka danglam to chung hian engtin nge min hriat thei zok atia kauri chuan cherin danglam viau to ma la imit menga tangin ol sam takin ka hre thei che lom atia flavor dang a ei le chak ti a hriat chuan a ken lai chu ei chin turin atia uya chuan a ei sak ngal a che dan mak taka wang chuan kauri chuan ngai dam adil ngala ma se uya chuan a thiam lo zok ani thu hrilin ata chu ei sak ve turin atia in thla hrung tak chuan a ei sak ve ngal mai mei che then khat chuan in ngai zong emoti in an pahni chuan kiu tan ti dun hle chumi zan chuan uya chuan a thuam fam kim chu in belin khovel danga chuan a lut le a monster ho chu hlau chung chungin voi khat vaya a hne ngala le a status chu en ngalin level zani som thum panga lai alo ni to a ma se a level up chu among to hle ti a hriat chuan in chu chu asana ram hnuya chon monster chak zok bai chu aril ruka o sei academia huna man lai chu ngai to chuak zokin chawna thar ma chon tur chon gate pona chona chuak ngal a chhuwa rual chia chuan tre tuar thom chu hria in a fei chu ala chuak ngal vat thom ron chhuana lam chu pan ngalin nun rok takatha sipai tam tak ron chu a hmuta mai monster lo ding rang mai chu hmuin goblin general level 200 lai me ni ti a hmu chuan uya chu phudeu zokin tlan chiat mai atuma ma se a hnunga mai chia lo ding rang mai chu hmuin a fei chu a kho phei ngala goblin chon a fei kho phei chu lo vei son ngal chu vele chunglama tang chon ron lang le thutin maya tak chona tum sia goblin general chu atukzal ngalani mai che omna lam chu a hoi ngala ma se a hnunglam en tur chona lo tivat goblin lian zet mai chu lo ding rengin a hoi let chi mai chu a vai leng ngal lopa ama ai de in power le speed a chung nung zok ti hrema se tlom mai tum lava uya chon bailet ngalin a fei mang chon a in per kanga a thal ngun chu la chuakin nasa takina kap ngal ngun na ma thlak le ngalin goblin chu asat bung ngal moka mai chia chu boy som turin apan nai ngala ma se hliama tak atora wangin ko shelavin a om tak ngala mishing thom dang chu she in invisibility skill chu amang ngalvat nai thau chu ron thlengin mai chimhel tha tak mai zong tura ron kal chu an ni a uya chuan ral khatatang chola lo en thlave renga a mai che chan chuwa chu lalfanu lexia tiang kau thom chu shia in ta hian a to pani